Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Samuela pakhatna bung 11 Sawlan Amon mite a hneh. Chutichuan Amon mi Nahasa chu a lo thawk a, Jabes Gilead beih tumin a han ep a. Tin, Jabes mi zawng zawng chuan Nahasa hnenah chuan, Kan hnenah thu thlung la, tichuan i rawn kan bawl ange, an ti a. Tin, Ammon mi Nahasa chuan an hnenah, Hetiang hian a ni, in hnenah thu ka thlun ang ni. In mit dinglam zawng zawng kher kher chhuah vek tur a ni ang a, chu chu Israel mi zawng zawnga. Zawng zawng tan hmingchhiatna a ni ang, a ti a. Tin, Jabes khua upate chuan a hnenah, Israel ram zawng zawngah mi kan han tirh kan han tirh rih theih nan ni sarih min ngaichang rih rawh. Chuta min chhandam tur tumah an awm loh chuan i hnenah Kan lo chhuak mai ang e, an ti a. Chutichuan an mi tirhte chuan Saul a awmna khua Gibeah chu Gibeah chu an thleng an thleng an lo thleng a. Mipuite beng hriatah chuan chung thu chu a an sawi a, tin mipuite chuan an aw an chhuah a, an chap a, tin ngai teh. Lo atangin Saula chu sebawng khalhin a lo haw a, tin Saula chuan, Eng an ti nge ni? Mipuite chu an chah, a ti a. Tin, Jabes khua mite thusawi chu an hriat an hrilh a, tin, chung thu chu a hriat veleh chuan Saula chunga Pathian thlarau a lo thleng ta chiam mai a, nasa takin a thin a ur ta thut a, chutichuan bawng tuak khat a talh a, a sa chu a chansawm vek a, Israel ram zawng zawngah chuan a sem tir a, tupawh Saula leh Samuela rawn zui duh lo apiang an se bawng chu hetianga tih ve hi a ni ang tiin chutichuan mipuite chuan Lalpa thu Lalpa chu an hlau ta a. Thukhat vuahin an lo thawk chhuak ta a, tin Bezek hmunah chuan a chhiar a, Israel mite chu nuai thum an ni a, Juda mite chu sing thum an ni a, tin an mi rawn tirhte hnenah chuan Jabes Gilead mite hnenah chuan naktuk nilum vang lai tak hmain chhanchhuah in ni ang, va ti ang che u an ti a, tin an mi tirhte chu. An va kal a, Jabes mite chu an hrilh a, tichuan an lo an lawm ta hle mai a. Chutichuan Jabes mite chuan naktukah hian in hnenah kan lo chhuak ang a, kan chungah in duh duh in ti mai ang che u an ti a. Tin, hei hi a lo ni a, a tukah chuan Saula chuan mipuite chu pawl thumah a siam a, tin, zing ven hun lai takin an riah hmunah chuan an lut a, Ammon mite chu Chhun ni sat vang lai tak thlengin an that a, tin heti hi a ni a, an thah bang te chu an darh vek a, pahniha awm dun reng reng pawh an awm lo va. Tin mipui te chuan Samuela hnenah, Tute nge ni Saula kan chunga ro a rel teh lul ang maw? Ti kha chung mite chu rawn hruai la kan lo ti hlum ange an ti a. Tin Sawla chuan vawiin kher hi chuan tumah tihhlum tur a ni lo ve. Vawiinah hian Lalpa chuan Israel te zingah chhandamna a rawn thawk chhuak ta si a a ti a. Chutichuan mipuite hnenah chuan Haw u, Gilgal-ah i kal ang u khai, chutah chuan ram chu i din thar leh ang u a ti a. Chutichuan mipui zawng zawng chu Gili Gilgal-ah chuan an kal ta a, Saula Saula chu Gilgal-ah chuan Lalpa hmaah Lalah an siam ta a, chutah chuan Lalpa hmaah Lalpa hmaah remna inthawi te inthawina te an hlan a, tichuan chutah chuan Saula leh Israel mi zawng zawng te chu an lawm ta em em mai a. Samuela pakhatna bung sawmpahnihna Samuela'n Samuela'n inthlahna thu a sawi. Tin, Samuela chuan Israel mi zawng zawng te hnenah chuan, Ngai teh u, ka hnenah in sawi zawng, ka hnenah in thusawi zawng zawng chu ka pawm a, lal tur chu ka siamsak ta cheu a, tunah hian ngai teh u, lal chu a a lo kal a lo lal chuan a lo kaihruai ta cheu a, kei chu ka lo tarin ka lu te pawh a lo chuak ta a. Tin, ngai teh u, ka fapa te chu in hnenah an awm a, ka tleirawl atangin tun thlengin ka kaihruai cheu a, heta hi ka awm a, Lalpa hma leh a hriak thih a hmaah hian misel teh misel teh u le. Tu bawngpa nge ka chhuhsak ngai? Tu sabengtu nge ka chhuhsak ngai? Tunge ka bum tawh ngai? Tunge ka tih duh dah ngai? Ka mit tidel turin tu lakah nge thamna ka lak ngai? Ka rul ka rul leh vek ang che u, a ti a. Tin, anni chuan min bum ngai lo va, min ti duh dah ngai hek lo. Tuma kut atangin lak awm loh i la ngai hek lo, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Ka kutah hian engmah awm lo. Eng engmah awm lo in hmu lo tih vawiinah hian Lalpa chu in lakah hretu a ni a, ka a hriak thih a pawh chu hretu a ni a ti a. Tin ani chuan amah chu hretu a ni an ti a. Tin Samuela chuan mipui hnenah chuan Mosia leh Arona ruattu leh Aigupta ram ata in pute hruai chhuaktu Lalpa chu a ni asin. Chutichuan ding thap ula. Lalpa hmaah hian Lalpan in chungah leh in pute chunga thil a lo tihfel thin dan ka han chhutpui teh ang che u. Aigupta rama Jakoba a luh hnu khan in pute chuan Lalpa an au a, tichuan Lalpa chuan Mosia leh Arona a tir a, anni chuan in pute chu Aigupta ram atangin an hruai chhuak a, he hmunah hian an awmtir ta a, nimahsela Lalpa in Pathian chu an theihnghilh a. Tin, ani chuan Hazor sipai hotu Sisera kutah leh Filistia mite kutah leh Moab lal kutah a hralh a. Tin, anni chuan an do va, tin Lalpa chuan a au va, Lalpa chu kan hawisan a, Baal te leh Asterothi te rawng kan bawl avangin kan lo sual ta a ni. Nimahsela, kan hmelma te kut ata hi min chhan chhuak tawh la, tichuan i rawng kan bawl ang a. I rawn kan bawl ange an ti a. Tin Lalpa chuan Jerubaala te, Bendana te, Jeftha te, Samuela te a tir a. Tin in hmelma lehlam lehlam mite kut ata a chhanchhuah a chhanchhuak che u a, him takin in awm a. Tin Amona thlah te lal Nahasa chu nangmahni do turin a lo kal tih Inhriat ve leh ka hnenah, A ni lo ve, Lalin ro min rel sak rawh se, in ti a, Lalpa Pathian chu in lal a ni reng, a ni reng, a ni reng si a. Chutichuan in lal in thlan leh dil chu en teh u, en teh u, Lalpa chuan lal a siam sak ta cheu a nih hi. Lalpa chu in ṭih a, a rawng in bawl a, a aw in ngaihthlak a, Lalpa thupek in helsan lo, in lo va. Nangmahni leh inchunga roreltu lal nen Lalpa in Pathian zuitu in nih chuan a tha ang a, amaherawh chu Lalpa aw chu ngaithla lo va, Lalpa thupek in helsan chuan in pu ten Lalpa kut an tuar ang bawkin nangni pawhin in tuar ang. Chuti chuan ding thap ula Lalpa Lalpan in mithmuh a thil ropui tak a tih tur hi lo en rawh u. Vawiinah hian Vawiin hian buh an seng a ni lawm ni? Khawpui rik tir tur leh ruah sur tir turin Lalpa chu ka au ang a, tichuan Lalin dil thu-ah hian Lalpa mithmuh a thil intihsual hi a nasat zia in hria in in hmu ang a ti a. Chutichuan Samuela chuan Lalpa chu a au a, Lalpa chuan Chu mi ni chuan khawpui a rik tir a, ruah a sur tir a, tichuan mipuite mipui chuan Lalpa leh Samuela chu an hlau ta em em a. Tin, mipui zawng zawng chuan Samuela hnenah chuan, Kan thih loh nan Lalpa i Pathian hnenah chuan in chhiahhlawh i chhiahhlawh te hi min tawngtai sak rawh, he thil tha lo tak Lal kan lo dil lal kan lo dil hi kan sual zawng zawng belh chhah tu a nih tak hi an ti a. Tin Samuela chuan mipuite hnenah chuan hlau suh u he thil tha lo tak hi in tih zawng hi tih zawng in ti ngei tak tak a mahse Lalpa inzui chu pensan chuang lo ula in thinlung zawng zawngin Lalpa rawng chu bawl zawk rawh u engmah a hnem hnang lo tur. Engmah a hnem hnang lo tur leh chhan chhuak thei lo che u zuiin pensan suh u, engmah lo a ni si a. A hming ropui tak avang hian Lalpa chuan a mite chu a hawisan dawn si lo va, a mite atana siam che u chu Lalpa lawm zawng tak a ni si a, chu chu chang pawh a ni lo va, in tana tawngtai bana Lalpa chunga sual chu ke atan chuan a hnai lo tawp mai a ni. Kawng tha leh kawng dik ka kawhhmuh zel zawk ang che u. Lalpa chu ṭih phawt mai ula, in thinlung zawng zawngin tih tak zetin a rawn bawl ula, in tan thil a tih ropui zia hi ngaihtuah rawh u. Khai, amaherawh chu sual taka thil in la tih cheu chuan in boral ang, nangmahni leh in lal nen, a ti a. Samuela pakhatna bung sawm pathumna Filistin mite nena indo indo Filistin mite nena indo Sual Saula chu kum 30 mi a niin a lal tan a, tin Israel hote chungah kum hnih a lal a. Tin Saula chuan Israel ho zinga mi sangthum a Zinga mi sangthum a thlang a, sanghnih chu Mikmas leh Bethel Tlangah Saula hnenah an awm a, tin sangkhat chu Benjamin ram Gibeah-ah Jonathana hnenah an awm a, tin a dang zawng zawng chu anmahni puan inah a hawn tir vek a. Tin, Johana chuan, Jonathana chuan Gibeah-a Filistia ral vengtu sipai ho a bei a, chu chu Filistia mite chuan an lo hria a, tichuan Saula chuan Hebrai mite khan lo hre rawh se tiin a ram zawng zawngah chuan tawtawrawt a ham tir a. Tin, Israel ho zawng zawng te chuan Saula chuan Filistia ral vengtu sipai hote a bei tih leh Israel hote pawhin Filistia mite huat an phur a ni tih thu te an lo hre ta a. Chuti chuan mipuite chu Saula hnenah Gilgalah an pungkhawm ta chiam mai a. Tin, Filistia mite chu Israel ho bei tur chuan an puan an inpunkhawm ta chiam a. Mi ah tawlai lir sing thum sakawr chung chuang mi sangruk mihring tuifinriat kama tiau zat zet zet a tam an ni. Tin, an chho va, Bet Aven chhak lampangah Mikmas ah chuan ṭanhmun an khuar a. Tin, Israel mite chuan hnawh chep Hnawh chepin an awm tih an inhriat chuan mite chu an mang ang ta hle mai a, mite chu pukah te, hnim hnawkah te, lungpui phenah te, kulhah te, khuar khurumah te an biru a. Hebrai mi thenkhat te chuan Jordan ralah Gad leh Gilead ramah te an tlan a, Saula erawh chu Gilgalah a la awm reng a, mipuite chu. Mipuite chuan khur zawih zawih chungin an zui a, Samuela ni a ruat angin ni sarih a awm a, nimahsela Samuela chu Gilgalah chuan a la kal ta lo va. Tichuan mipuiin an tlan darhsan ta a, tin Saula chuan halral thil hlan tur leh remna thil hlan tur te chu hetah hian hetah ka hnenah hian ka hnenah han la rawh u a ti a, chutichuan halral thil hlan chu a hlan a, tin heti hi a ni a, halral thil hlan a hlan thil hlan a hlan zo chauh va, Samuela chu a lo thleng ta a, tin Saula chu chibai buk turin amah hmuakin a lo kal a, tin Samuela chuan eng nge ni i lo tih chu le a ti a, tin Saula chuan mipuite chuan mi kalbosan tawh a, tin nang lah chu Ni ruat niah chuan i lo thleng ta lo va, tin, Filistia mite lah chu Mikmas-ah an pungkhawm luih tawh tih ka hre si a. Chuvang chuan Filistia mite chuan Gilgal-ah min rawn bei dawn tep si a, tin, Lalpa khawngaihna ka la dil si lo va, ka ti a. Chuvang chuan halral thil hlan chu hlan hlan lo thei ka ni lo a ni, a ti a. Tin, Samuela chuan Saula hnenah chuan, I thil tih dan hi a atthlak hle mai. Lalpa i Pathian thu pek thu a pek che hi zawm i zawm ta i zawm lo a ni. Lalpa chuan Israel te chungah hian i lalna hi kumkhuain kumkhuaa tihngheh tum zawk a ni a ni A le, nimahsela, i lalna chu a kin tawh ang. Lalpa thupek che i zawm loh avangin Lalpa chuan amah ama thinlung ang pu mi a zawng a, mite chunga hotu ni turin Lalpan a ruat tawh a ni, a ti a. Tin, Samuela chu a tho va, Gilgal ata chu Benjamin ram Gibeah khuaah chuan a han kal ta a. Tin, Saula chuan a hnenah, Mi awmte chu a chhiar a, zaruk lai an ni a. Tin, Saula leh a fapa Jonathana leh a hnena mi awmte chu Benjamin rama Geba khuaah an awm a. Nimahsela, Filistia mite chuan Mikmasah chuan ṭanhmun an khuar a, tin, lam lam tham hote chu Filistia mite ṭanhmun aṭangin. Pawl thumin an lo chhuak a, pawl khat te chu Saula rama Ofra lam pan kawng an zawh a, tin, pawl khat chu Beth Horon lam pan kawng an zawh a, tin, pawl khat chuan thlaler zep Zeboim ruam lam lam hawi ramri kawng chu an zawh a, Israel ho ram pumpuiah chuan thir deng reng reng an awm lo va, Filistia mite chuan Hebrai mite leh mite Hebrai mite hian khandaih te emaw fei te emaw an han siam reu reu ange an ti a, nimahsela Israel mi zawng zawng te chu bawng tuthlawh leh bawng tuthlawh te, lei lehna thir hriam te, thir kut te, hreipui te, Tiang hmawra zum te a bil chuan an lei lehna hmawr zum te an lei lehna thir hriam te an hreipui te an bawng tuthlawh te tah hriam tir turin Philistia ho te hnenah an zuk chhuk thin a ni. Chutichuan an indo ni chuan Saula leh Jonathana hnena Mi awmte chu khandaih emaw, fei emaw nei reng reng an awm lo va, Saula leh a fapa Jonathana erawh chuan an nei a. Tin, Filistia ral vengtu sipai ho chu Mikmas kawnah an kal ta a. Samuela pakhatna, bung sawmpalina, Jonathana huaizia, tin heti hi a ni a, nikhat chu Saula fapa Jonathana chuan a ralthuam kengtu Tlangval hnenah chuan haw teh lehlam ral, Filistia mi ral vengtu sipai ho awmna ah sawn i va kal teh ang a ti a. Nimahsela a pa chu a hrilh lo va, tin Saula chu Gibeah ram hmawr lam daih a Migrona pomegranate theikung hnuaiah a awm a, tin a hnena mi awmte chu zaruk emaw lai an ni a. Tin Silo khuaa Lalpa puithiam Elia fapa Finehasa fapa Ikaboda unaupa Ahituba fapa Ahija chuan Ahija chu puithiam kawr hain a awm ve a, tin Jonathana chu a kal tih mipuite chuan an hre lo va. Tin Jonathana'n Filistia mi ralvengtu sipai ho awmna a kal kal a tumna kawn leh kawn inkarah chuan a lehlam lehlam a lehlam a lehlamah chuan lungpui Tawhlawt a awm a, a pakhata a pakhata hming chu Bozez a ni a, a pakhata a pakhata hming chu Sene a ni a, lung tawhlawt pakhat chu Mikmas zawn hmar lampanga awm a ni a, a dang pakhat chu Geba zawn chhim lampanga awm a ni. Tin, Jonathana chuan a ralthuam kengtu tlangval ho tlangval hnenah chuan hawh serh tan loh ho sipaite awmna ah sawn i kal teh ang Lalpa chuan thil min tihsak mial mahna Lalpa tan chuan a tam emaw a tlem emaw a chhandam chu engmah Theih lohna a awm ve chuang si lo va, a ti a. Tin, a ralthuam kengtu chuan a hnenah, I rilrua awm tak chuan ti rawh, ngai teh i rilru ang chiah chu ka rilru a ni, a ti a. Chutichuan Jonathana chuan, Hawh teh, an hnenah sawn kan va kal kai anga, kan va inla kan va inlan ang anga, tin, kan hnenah in hnena in hnenah Kan lo kal hma loh chuan lo awm rawh u, min tih chuan kan hmunah chuan kan ding reng ang a, an hnenah kan chho lo vang, kan hnen lam lamah hian lo chho rawh u an tih erawh chuan kan chho vang a, Lalpan kan kutah min min pe tawh a ni tih kan tan chhinchhiahna a ni ang a ti a. Tin, an pahnihin Filistia mi ralvengtu sipaite hmunah chuan an va inlan a. Tin, Filistia hote chuan, En teh u, Hebrai mite an bih rukna khuarkhurum ata an lo chhuak ta, an ti a. Tin, ralvengtu sipai ho awmna a mite chuan Jonathana leh a ralthuam kengtu chu lo chho ula, thil engemaw kan lo entir ang che u, Tiin a lo au a. Tin, Jonathana chuan a ralthuam kengtu hnenah chuan, Mi rawn zui chho rawh khai, Lalpa chuan anni chu Israel hote kutah a pe ta a ni, a ti a. Tichuan, Jonathana chu a ke leh a kut leh ke thawhin a lawn chho va, a ralthuam a ralthuam kengtu chuan a zui a. Tin, anni chuan anni chu Jonathana. Anni chu Jonathana hmaah chuan an tlu zawih zawih a, an ralthuam kengtu chuan a rawn that ve zel a. Chutichuan Jonathana leh a ralthuam kengtu in an thah hmasak ber tum chuan. Chin chanve hmun lai emaw lai emaw vel turah hian mi 20 emaw lai an that a ni. Tin, an riah hmuna mite phula mite mipui zawng zawng te chu an khur a, tin ralvengtu sipai te leh lam tham ho te pawh chu an khur ve a, tin lir a nghing a, chuti chu chuti chuan na mek lova khurhna a lo awm a lo awm a, tin Benjamin ram Gibeah a Saula veng Saula ral Saula ral vengtu chuan a han thlir vel a ngai teh mipuite chu an cheh darh hum hum a, lehlam lehlamah an chavai nuai nuai mai a, chuti chuan Saula chuan a hnenah mipui awmte hnenah chuan tunah hian. Inchhiar ula tute nge kim lo han en teh u kai a ti a, tin an han inchhiar chuan ngai teh Jonathana leh a ralthuam kengtu chu an lo awm ve ta lo va, tin Saula chu Ahija hnenah chuan Pathian bawm chu han la rawh kai a ti a, chu mi lai chuan Pathian bawm chu Israel-a thlahte hnenah hnena awm a ni a, tin heti hi a ni a, Saula'n puithiam a biak lai mek te chuan Filistia mite riah hmun lama buai mur mur chu a zual ta deuh deuh mai a, tin Saula chuan puithiam lehlamah puithiam hnenah i kut la rawh a ti a, tichuan Saula leh a hnena Mipui awm zawng zawng te chu an kal khawm a, indona ah chuan an kal ta a, tin ngai teh anmahni leh anmahni khandaiin an inbei ta chiam a, tichuan an buai ta nuai nuai mai a, chutichuan chung lai ram vela mi riah hmuna han kal ve, tun hma lama Filistia ho lama chang Hebrai mite pawh chu Saula leh Jonathana hnena awm Israel mite lamah chuan an lo pakai leh ta a, chungtiang bawkin Ephraim Tlang rama Israel mi biru zawng zawng te pawh khan Filistia mite an tlanbo tih an lo hria a, anni pawh chuan indona ah tel vein an um zui ve ta ngat ngat a. Chuti chuan Lalpan chu mi ni chuan Israel hote chu a chhanhim ta a, tin Beth-aven thleng rawkin an bei a. An indo zawh hnu lawka thil thleng Tin, chu mi ni chuan Israel mite chu an mang ang a, nimahsela Saula chuan kan hmelmate chunga phuba ka lak a, khua a lo tlai lam a lo tlai lam hma a, tu pawhin chaw a ei chuan a anchhia dawng rawh se, tiin mipuite chu a vau a. Chutiang chuti chuan tumahin chaw reng reng an tem A tem pawh an tem miah lo va, tin mipui zawng zawng te chuan ramhnuai an va thleng a, leiah chuan khawizu te a lo awm a, tin mipuiin ramhnuai an va thlen chuan ngaiteh khawizu te a lo luang a, nimahsela tumahin an pir lo. Mipuite chuan chhechham chu an hlau a, an hlau a ni. Nimahsela, Jonathana chuan a pa in mipuite chu chhechhama a vo lai a hre ve lo va, chutichuan a tiang ken hmawr chu khawithlarah chuan a vit lut a, a pir a, tichuan a mitmeng a lo fiah ta a. Chutichuan mipui zinga mi pakhat chu chuan a bia a, I pa chuan mipui ho hi vawiinah Chaw ei apiang chu an che dawngin awm rawh se tiin min vo tlat a, mipuite pawh an chau hle reng mai a ti a. Chuti chuan Jonathana chuan ka pa hian mite a ti mang ang mai a nih hi maw le? A nih hi maw? En ta che u, khawizu tlemte ka han tem mai avanga ka mitmeng a lo fiah tak hi mipui hian an ralak thil hi an hmuh apiang Vawiinah hian an duh duhin ei thei apiang ei thei phei sela chu a va nasa zual dawn em? Chu mi avang chuan Filistia mite chu kan thah nasat theih loh phah a nih hi a ti a. Tichuan chu mi ni chuan Mikmas atangin Aijalon thlengin Filistia mite chu an bei a, tin mipuite chu Mipuite an chau ta hle mai a, chutichuan mipuite chuan an ralak thil chu an bawih a bawhin an bawh a, Biram te, Sebawng pa te, Sebawng no te an man a, leiah an ti hlum a, mipuite chuan a thisen chawpin an ei ta mai a, chutichuan ngaiteh mipuite chuan thisen chawpa eiin Lalpa chungah thil an tisual ta. Tiin Saula chu an hrilh a, tin ani chuan ver vek takin thil in ti a ni, vawiinah hian lung lian tak mi rawn lum sak rawh mi rawn lum sak rawh u a ti a, tin Saula chuan mipui zingah chuan vak darh vek ula an hnenah mitinin a sebawng pa leh a sebawng leh a beram Ka hnenah rawn la sela, hetah hian rawn talh sela, ei rawh se. A thisen chupa eia Lalpa chunga thil ti sual lovin a ti e, va ti rawh u a ti a. Tin chu mi zan chuan mi zawng zawng chuan mahni bawngpa an rawn kai theuh va, chutah chuan an talh a. Tin Saula chuan Lalpa tan maicham a siam a, chu chu Lalpa tana a maicham siam hmasak ber a ni. Tin Saula chuan zana Filistia mite zuk zanah Filistia mite zuk bei ila zing khaw en thlengin i I rawk ang u khai, tumah reng reng i zuah suh ang u a ti a. Tin, anni chuan tha i tih ang apiangin ti rawh an ti a. Puithiam erawh chuan heti laiah hian Pathian i hnaih teh rih ang u a ti a. Tin, Saula chuan Pathian a rawn a, Filistia mite chu ka zuk bei angem? Israel ho kutah i pe angem? a ti a. Nimahsela, Chumi ni chuan a chhang lo va, tin Saula chuan, Nangni mipui hotu zawng zawng te chu lo hnai teh u khai, vawiinah hian a eng berah nge kan tihsual hriat chhuah tum teh teh u, Israel ho te chhan dam thintu Lalpa nunna chhalin ka sawi e, ka fapa Jonathana thil tihah pawh lo ni sela a thi ngei ngei tur a ni, a ti a. Nimahsela, mipui zinga mi chuan Tumah chhang chhang reng reng an awm lo va, chutichuan Israel ho zawng zawng hnenah chuan, Nangni ho hi a hrangin awm khawm ula, tin, kei leh ka fapa Jonathana hi a hrangin kan awm ange, a ti a. Tin, mipuite chuan Saula hnenah, Tha i tih ang apiangin ti rawh, an ti a. Chutichuan Saula'n Lalpa Israel-te Pathian hnenah chuan, A dik tak chu han Ti lang ang che, a ti a. Tin, chhumvawr chu Jonathana leh Saula chungah chuan a tlu a, mipuite erawh chu an fihlim a. Tin, Saula chuan, Kei leh ka fapa Jonathana, Jonathana thlei nan chhumvawr rawh u, a ti a. Tichuan, Jonathana chungah chuan a tla a, a tlu a. Chutichuan, Saula chuan Jonathana hnenah chuan, Enge ni? I tih min hrilh rawh kai a ti a. Tin Jonathana chuan a hrilh a, Ka tiang ken hmawrin khawi zu tlem chu ka tem ngei mai a, ngai teh ka thi ngei tur a ni a ti a. Tin Saula chuan Pathianin a tih tiin ti mai sela, chu ai nasa pawhin i thi ngei ngei tur a ni. Jonathan a ti a. Tin mipuite chuan Saula hnenah chuan Israel te zingah he chhandamna ropui tak thawktu Jonathana hi a thi ang maw? Hnai lo ve, Lalpa nuna chhalin kan sawi e. A samzai khat pawh hi leiah a tla hlek lo vang. Vawiinah hian Pathian a thawhpui a nih hi an ti a. Chutichuan mipui chuan Jonathana chu thi lo turin an chhanhim ta a. Chutichuan Saula'n Filistia mite a um chu a kirsan ta a. Tin, Filistia mite chu anmahni awmhmun lamah an kal ta a. Chutichuan Saula hnenah, Saula Israel ho chunga roreltua a han chan chuan Killi tinah a hmelma Moab hote, Ammon thlah te, Edom hote, Zoba lal hote, Filistia mite chu a do va. A thlekna lam apiangah apiang maiah chuan a hneh zel mai a, huai takin a bei a, Amalek mite chu a hneh a, Israel ho chu anmahni ruktute kut ata a chhan chhuak a ni. Saula fapa te chu Jonathana te, Isvia te, Malkisua te an ni a. Tin, a fanute pahnih hming chu heng hi a ni, a upa zawk hming chu Merabi a ni a, a naupang zawk hming chu Mikali a ni. Tin, Saula nupui hming chu Ahinaomi, Ahimaza fanu a ni. Tin, a sipai hotu hming chu Abnera, Saula pa mi Nera fapa a ni. Tin, Kisa chu Saula pa a ni a, tin, Abnera pa Nera chu Abiela fapa a ni a, chutichuan Saula dam chhung zawng chu zawng zawng chu Filistia mite nen nasa tak maiin an indo thin a. Tin, Saula chuan mi chak emaw, mi hnuai emaw a hmuh apiang chu a la zel thin a ni. Tin, Saula chuan mi chak emaw, mi huai emaw a hmuh apiang chu a la zel thin a ni. Samuela pakhatna bung sawm pangana Amalek ho te hnen nena indo. Tin, Samuela chuan Saula hnenah, Lalpana mite chungah, Israel ho te chunga lal atana hriak theih tur chiin min tir a ni. Chutichuan Lalpa thu sawi chu ngaithla teh khai. Sipai ho te Lalpa chuan Amalek miten Israel ho te chunga an thil tih Aigupta ram ata an lo chhuah laia an lo dal dan te kha Ka chhinchhiah reng a, Amalek ho te bei turin kal la. An thil neih zawng zawng zuah reng reng nei lovin tiboral vek rawh, a hmei a hmei a pa leh nausen te, hnute hne lai te, bawngpa te, beram pa te, sanghawng sei te, sabengtung te nen tihlum vek ang che a ti a ni, a ti a. Chutichuan Saula chuan mipuite a ko khawm a, Telaim khuaah a chhiar a. Sipai nuai hnih leh Juda mi singkhat an ni a, tin Saula chuan Amalek ho khua chu a zuk thleng a, ruamah chuan a lo lam bun a. Tin Saula chuan Ken hote hnenah chuan, Lo chhuak ula, Amalek hote zing ata hi inthiar fihlim rawh u, chutilo chuan Ka tihlum tel dah ang che u. Nangni zawngin Israela thlahte zawng zawng Aigupta ram atanga an lo chhuak kha in lo khawngaih si a, a ti a. Chutichuan Ken hote chu Amalek mite zing ata an chhuak ta a. Chutichuan Saula chuan Amalek mite chu Havila atanga Aigupta ram dep sur thlengin a bei a. Tin, Amalek mite lal Agaga chu a nungin a man a, mipui zawng zawng te chu khandaihin a sat hlum vek a. Amaherawh chu Saula leh mipuite chuan Agaga chu an zuah a, Beram tha tha te, bawngpa tha tha te, a thau thau te, beram no te, a tha zawng zawng te nen chungte chu an tihlum duh lo va, a tha lo leh an duh lo apiang erawh chu an tihlum vek a. Lalpan Saula lal Saula lalah a hnawl. Chutichuan Lalpa thu chu Samuela hnenah a lo thleng a, Saula lala ka lo ruat ta chu ka inchhir a ni. A mi zui lai chu mi hnuchhawnin ka thupek angin a ti si lo va, a ti a. Tin, Samuela chu a thin ur a, zankhuain Lalpa chu a au va. Tin, Samuela chu Saula hmuak turin zing takah a tho va. Tin, Saula chu Karmel ah a kal a, ngai teh chutah chuan hriat rengna lung a phun a, tin a kir leh a, a kal zel a, Gilgal ah a chhuak ta tiin Samuela chu a hrilh a, tin Samuela chu Saula hnen lamah chuan a kal ta a, tin Saula chuan a hnenah Lalpan malsawm che rawh se, Lalpa thupek ang chuan ka ti ange a ti a, tin Samuela chuan chung beram Be, ka benga lo lut leh bawngpa bu ka han hriat te chu engtizia nge ni si a ti a. Tin Saula chuan Amalek mite ta an rawn lak sak sak a ni. Lalpa in i Pathian hnenah inthawi nan mipuiten beram tha tha leh bawngpa tha tha an zuah a ni. Tin a dang zawng zawng chu an tihlum vek a ni a ti a. Chutichuan Samuela chuan Saula hnenah ngawi rawh. Nizana nizana Lalpan ka hnena thu a sawi ka hrilh ang che a ti a, an ani chuan a hnenah sawi rawh khai a ti a. Tin Samuela chuan nangmah ngaiin mi te tak ni mah la, Israel hnam hawtu atana a siam i i ni lawm ni? Tin Lalpa chuan Israel hote lal atan hriak a thih chi a, tin Lalpa chuan a tir chhuak chi a, kal la, misual ho Amalek mite chu tihlum vek la, an boral der hma loh chuan bei zel rawh a ti a ti chi a, engati nge Lalpa thu chu zawm lova ral lak thil chu a bawh a, i bawh a, Lalpa mithmuh a, thil tha lo i tih mai a ti a, tin Saula chuan Samuela hnenah chuan hnenah Tin Saula chuan Samuela hnenah, E Lalpa thu chu ka zawm alawm, Lalpa min tirhna lamah chuan ka kal a, Amalek lal Agaga ka rawn man a, Amalek mite chu chu ka tihlum vek alawm, amaherawh chu mipuite chu mipuite chuan ralak thil biram leh bawngpa te tih boral tur Zinga a tha tha te chu Gilgal khuaah Lalpa i Pathian hnenah inthawi nan a rawn la a ni a ti inthawi nan an rawn la a ni a ti a. Tin, Samuela chuan Lalpa chuan Lalpa thu zawm chu a lawm angin halral thil hlan te leh inthawina te hi a lawm em ni? Ngai teh, inthawina aiin thu awih chu a tha zawk a, Biram pathau aiin a thupawm chu a tha zawk a ni. Helna hi a enthiamna sualte nen a inang a, luhlulna hi milem biak leh Pathian Pathian lem biak tluk a ni. Lalpa thu i duh loh avangin ani pawhin lal atan a duh ta bik lo che a ni a ti a. Tin Saula chuan Samuela hnenah chuan. Thil ka tisual der mai a ni, Lalpa thupek leh i thu chu ka lo bawhchhe reng mai a nih hi, mipuite ka hlauh ka hlauh va, an thu ka lo awihna lamah hian chutichuan ka lo ka sual ngaihdam ka sual ngaidam la, Lalpa ka biak theih nan min hawpui leh rawh khai a ti a. Tin Samuela chuan Saula hnenah, Ka hawpui tawp lovang che, Lalpa thu chu i duh si lo va, tin Lalpa pawhin Israel hote Lal atan a duh ta bik lo che a ni a ti a. Chutichuan Samuela chu kal tura a han her chuan Saula'n a puanfem chu a han chelh a, a thler ta a, a thler ta a. Tin Samuela chuan a hnenah, Vawiin atang vawiin atang hian Lalpan Israel te ram hi a chhuhsak ta che a, i aia tha zawk i thenawm a pe ta a ni. Tin Israel te Thahruia chu Thahruia chu a daw lovang a, a lam let hek lovang. Mihring anga lam let leh mai mai a ni si lova a ti a. Chutichuan ani chuan, Ka lo sual ta a ni, nimahsela ka mite upa leh Israel hote hmaah hian mi chawimawi turin ka ngen a che. Tin, Lalpa i Pathian ka biak theih nan min haw min haw Pui leh hram ang che, a ti a. Chutichuan Samuela chuan Saula chu a haw pui ta a. Saula chuan Lalpa chu a be ta a. Chutichuan Samuela chuan, Amalek mite Lal Agaga chu ka hnenah han hruai rawh khai, a ti a. Tichuan Agaga chu a hnenah chuan khur chungin a va kal a. Tin, Agaga chuan, Thihna kha chu ka pumpelh tawh a ni. Chaw kang chu maw? a ti a. Tin, Samuela chuan, I khandaiin hmeichhiate fa nei lova i siam angin i nu pawh hmeichhe zinga fa nei lo mi a ni ang a ti a. Chutichuan Samuela chuan Agaga chu Gilgal khuaah Lalpa hmaah chuan a sat sawm ta a, a sat sawm ta ber mai a. Tin, Samuela chu Rama khuaah a kal a, tin, Saula chuan Saula chu a inah Saula awmna khua Gibeah-ah a chho va. Chutichuan, Samuela chuan a thihni thlengin Saula chu a tlawh leh ta lo va. Samuela chu Saula avangin lungngaih leh Lungngaih chu a lungngai a ni. Tin, Lalpa chu Israel te lal atana Saula a lo siam chu Saula a lo siam chu a inchhir a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan zat tan mal min sawm sak rawh se.